bang te viding kal don ne kang tara ay inti fel me kani ay tai te po in lau thir ve a Ole guys, hey wena kanin flong takin pathian zara darli vela kan Kolkata kan thleng thla darli per hreta kan chuan hey zan in le naktuk chhun hey Kolkata kan chamanga chuan zan lai dar khat naktuk tuk le ani to ni chu vela hianin Rome Italy panin kan thlok thladon ni op takani ani Zafain tui do nin muhil vek don nia chuan Europe lama chuan kan hun man te kan sana te lo nang to lo anga matui te morning te po kan ti zen thei ta lo poni mai thea chu wangin kan lo soi lok masa ni chu poni se hlim do lo mula lo in kol tha ula pathian zara hlim le dam takin in naktu ka ten thole don nia kain hmle don ne ti ka tuma kain mu Kerlo mai the chu wangin zafain mutui vek ole ka mangai vek cheu